soi to thin angin kan khovel hi mun mak tak ni in thil chui chhuat thei lo tam taka oma chung zinga chuan tun tuma kan ron tarlan tur lunglian in balance tak te hi alar pol an niome pakhatna balancing rock Nova Scotia helung mak tak mai hi Nova Scotia Canada a omni in helung hian hazin mi te a hip lea a mel en atang ringot po hian khwalzin te a hip na chan chu a chiang mai ome a in nga na lunglian lem lo tak ko atang chuan helung zen tak mai hi fit som thum zet ading lu maya helai hmuna hian lei hip na a om lo moti mai turani helung hi alai taka holtlanga te chuan fit ruk chawalian ania helai hmuna hian kumtam tak loading to in thlile tui phone in engtin ma alati danglam ngai lo ni pahni na Golden Rock Myanmar kumsang ni chuang fe chu helung lian tak mai hi he mun kayik tio tlang Myanmar a hian alo in cher chuan to a hetianga lunglian fit sang thum zani chuanga sang tlang chipa in cher chuan lur mai hi makve tak chu ni Myanmar ho thon thua chuan Buddha chuan asam zial chu puithiam pakhat ne na apeya mase chu sam chu da thatna a om mai lo wangin chu puithiam chuan anlal pa ne na chuan akal puya anlal chuan tuipuya tang chuan lunglak tirin chu lungchi pa chuan pagoda chu an sa a Buddha asam chu an da ta a chu sam chuan vo in ni thleng hian helung hi tlalo turin aveng ta ni in an ngai ani pathumna Steamboat Rock Colorado USA a hian pak pakhat Garden of the God anti chu aoma he paka hian lungsen chi thahnem tak mak tak mai chu a om treu maya chungzinga pakhat chu helung long ang tak steamboat tia an ko hi ani then kha chuan khowela thil mak pariat na ti hialin an soi thin boka scientist te chuan helung hi ton zasari vel ni in an chuta tin helai hmuna hian kum million somruk vel alo om to ni in an chut bokani helung hi mitam tak chuan khoidanglam an lo tum to thina kum zabi somni na hun lai khan zirlai no pangthen khat chu an hlo tling man trepa hei wang hian an sarkar chuan a in nga na chu an thom thang nge ni palina Devil's Marble henglung te hi granite lung ni in an hming anglo takin henglung te hian an sang thin ti vel chanchin an nei lem lova ma se han en mai po hian makve takani an soidan chuan helai mun hi tum khat chu ramhoi pakhat hian apal tlanga chu ramhoi chuan lung chu vomdar chiamin henglunga te hian achangta ni in helai mun velami te chuan thon thu an lo nei thina chu wang chuan Devil's Marble antita ni in an soi pokani pangana Krishna's Butterball Tamil Nadu helung lian tak mai hi Mahabalipuram Tamil Nadu a omni in tam tak chuan a hmun nge ya in lo muto mai thei helung hi alai taka holtlanga fit som paruk ni in ton zani somnga velarit ani boka mase helung makna em chu mun oi laya a omtlat mai hi ni lumson mi lovin helai hmuna hian kumsang kha janni chuang chu alo om reng to a kumsang kha zakwa pariata khan an governor Arthur Lowry chuan helung hi a hlau om nia nga in mundanga sai pasari manga son atuma ma se lung chu achedu tatlat lo helai velami te chuan an pathian Krishna ano panlai chuan batar hi adu thei hlea helung lian pui po hi Krishna an vana tanga batar bol aron thlak ni in an ngai ani parukna Davasco Stone Tandil Davasco lung hi khowela lung in balance zinga amakber alo ni thina Tandil Argentina a omani han en mai po hian helung hi thanglam pangat lamai tur anga mase thachak takin ati be tlatawang chuan helai hmuna hian atang ta ni
helung hi ton zathum vela rit nia chutin scientist te chuan helung hi tang satlia nilovin tlemin atol arengani antia ma se atol muan em awangin kumsang chuang chu alo tol bek to a kumsang khan zakwa som pani February ni somni pakwa chuan lungchu atlata ni kumsang ni le pasari khan akhomi te chuan he Davasco stone hi da thatle tumin Davasco angchia chu an siama ma se ama a in balance dan anga a in balance thei to lo wangin a aya plastic manga siam alem chu anda ta ni pasarina Kerabolten Boulder Norway helung po hi khovela aming thang ber polania ani na taka chuan lungpa ngai ve mai ania ma se aom na mun hi atimak tu jok chuani lungbang pahni inkara injepin fit sang thum zathum vela sanga atanga he hmuna hian kumtin mitam tak chu pungkhomin he hmun hi an tlo thina achunga hian reilo te tal chu an thunge nge thin aniome he hmun hi khovela hmun hlau omber pol ani chungin helung hi inchi khat po in ala tol lo thungani pariatna Zimbabwe Balancing Rock Zimbabwe henglung hi Zimbabwe khopuya tanga mer ruk vela omania henglung te po hian leihipna an hmang velawe mati mai turani heng ho po hian thon thu manlai an pathian te kai noi an nga hleya henglung te hi an len em awangin mun hlataka tang po in mu an ol sam hle ani pakwana Brimham Rocks England henglung te hi England marlama omni in hectare somni vel zeta zaw mun chu henglung omna hian alua he muna hian lunglian tak le pianjemak tak mu tur atam hle ani ram sachi sang pianjia anga lung indo te chuan mi makti aloa chung lungzinga in balance ber chu idol rock anti hi ni helung hi fit sompanga vela sang ni in ton zani vela rit ania helung rit tak mai hi lungte takte a in ngatin nget takin adinga helai hmuna hian kumsing khat sang riat chuang ading to ni in mithiam te chuan an chhutani ole khati zong kha tun chomatan chuan nile phot mai sela thlir tu zong te in zawain video le a kanin mule theu donia